video Zirtirtu zong te chibai vek ule tuntum video a chuan class 12 economics part A chapter 7 money and supply of money kan zir hodona poisa chungchang kan sia sa vek to ania ni tin kan kho sangna ko nga poisa chu kan kengin kan khoi vel veka chumi chu a chungchang thu le enge alo chhuah dan te aroni poisa kan man tan dan hun te le khami I supply poisa tin nge kan lo nei dan ti te kan soi hodona ni ama sabera chuan meaning and evaluation of money kan soi dona I poisa kan ti chuan eng po mai thil lei theihna na kan mana piang kha poisa ni poisa hi I tun huna tuna poisa not kan ti te poisa thir kan ti te ang hi kan hmanhmawh po hianin thil lei le shal hi kan kalpuina arei to ni ama sabera chuanim poisa kan ti hian thil leina kan hmane mo thilin thleng kwalna na kan hmana piang hi poisa tia soi thei ania poisa kan hman nama saber chu evaluation first evaluation of money kan tia chuan ama sabera commodity money kan hmangani bungrua kha thilin thleng kwalnan kan hmang thina ama chuanin barter system of exchange adot le hyang kan soidona ni ma sela kan lo soi deu zoi zoi anga evaluation of money a hian commodity money kan ti khanin bungrua le bungrua kan in thleng kwala bungrua kha sumatan poisa tan kan hmang thina ni in thleng kwal na tan mo chu ama sabera first evaluation of money a chuanin commodity money kan hmanga ado le a chuanin tuna kan poisa hman lai lo chhuah ma hianin metallic money kan hmanga chu silver kan ti te gold kan ti te copper kan tiang chi te khang kha poisa tan kan hmang le a I silver chumi bukza chumi hu chu ani e ti khanin I keimani khanin dan le I ain thleng kwal tu te khanin dan an lo siama chu metallic money ti alo chhuana ni chuanin apathumna ve thunga chuanin I enge tuna kan poisa hman lai I currency note kan ti hi aron chhuak ta ni tuna currency note kan ti te coins te hi a third forms of evaluation of money khanin aron chhuaka tu thuna poisa kan tia kan chelek tak ber hi aron chhuah dan chu ni ti chuanin apali na ve thunga chuanin enge deposit money te kan tia bank ka poisa te kan da a ti chuanin bank ka kan da kha kan du huna kan da chhuaka kan ATM card mangten jo form mangten bank a kham poisa kan vala chu deposit money tia kan soi kha ani le bokani en ado le chuanin e apahina barter system of exchange chu commodity money kan tiang type kha ni ta kan tiang chi kha mo ti chuanin barter system of exchange ha chuanin mi kha du in ang nei te khanin an bungrua le bungrua kha anin thleng kwal thina ti chuanin poisa tel lo khanin thil le le shal kha anti ve thina ni example a I bong le sakor tel lo in thlenga bong nei tu khanin sakor nei tu hena a bong le a sakor kha wa thlenga ti chuanin bong nei lo khan bong lo nei ta sakor nei lo khan sakor lo nei ta chu barter system of exchange a kan soi chu ni ti chuanin ado le a chuan drawbacks of the barter system ani emergence of monetary system of exchange mo I barter system of exchange chingo ta kha I alo fam kim tok lova alo tha tok lova chu wang chuanin poisa I thil leina ta na te khong pakhat thilo omse I chumi chuanin kan bungrua kha ahlutna alo ti ahlutna kha te alo ulsam don ani ti khanin poisa aron chuakta chuta number 1 a chuanin aron chhuah chan number 1 a chuanin difficulty of double coincidence of funds mo I double coincidence of funds om shim kha ngai ani omzia chuanin mi pati te khanin anin kara khanin andu ve kha I enge alo in thak thleng thei hun kha a om lo chuanin barter system of exchange ha chuanin thil in le shal kha akal thei lo ni chuwang chuanin entirnam bong le sakor nei tu ve khan lo om ta barter system a chuanin lo in thleng kwal theia nima sela midang in kha bong emo sakor emo khan lo du ve chuanin in thleng kwal kha har sa thina ni chuwang chuanin poisa aron chuak ta poisa kha anon siam chuak ta poisa anon siam chhuak khanin
sakor nei tu khan chuanin aman zata chiara ti chuanin alei du tu khanin an lo lei mai theita bong nei tu po khan bong man zat kha lo chiara chuti zat man chu ni e poisa in alo tia ti chuanin poisa nei tu khanin abong nei tu hne na khan avalei mai thina chu wang chuanin amhasabera chuan double coincidence of ones wang hianin poisa monetary system kan tia kha aron chuak ani apani na chuanin lack of common unit of value barter system a chuanin thil hlut zong te na tur bi kha apa ngai thei lo ani entirnan he tilaya bong pakha chu ti za hlut zong chu ni e ti zong ringot khanin abwai thak ta ka wangin monetary system poisa kha anun ti chuak ta bong hlut zong kha sakor ne nan thleng top thina wang khanin entirnan barter system a chuan sakor ne nan va thleng top awang khanin a hlut na kha engzat nge ni ti sha thei lo ani bong hlut na chu sakor ni ti don ringotila entirnan bong le he tilaya ram po khan lo va thleng du theita a hlut na zo kha te a har sata wang khan thil hlut na le thil manzat chiang taka kan te na tur chuanin poisa buk kha ron siam chhuah kha ol samta chu wang chuanin poisa non siam chhuah chan barter system of exchange ringot kalpui khan chuanin a value a hlutna dik taka kha shiat kha har sat do na wangin monetary system kha anon siama chu enga tan nge kan ti chuan lack of common unit of value thil pangai a hlut zong te na atan a hlut zong te barter system a chuan har sat em wangin poisa anon siam chuak bokani then apathum na chuan lack of system for future payments or contractual payments hemi ve thunga chuanin tuna hianin nitin kan vein hlo ta nitin in hlo fami kan lo ne chuan kan vein hlo a ni khata cheng zali te mo cheng zanga te mystery te chuan kan lo hlo tam dewa khatyang kha lo ni barter system khala kalpui te ring lang chuan ni khata bu chin khadan lo ti te rengo sela abai thak don ani mo ani lo point hemi in hi lo sak zo nan hanin cheng sing khat in sa zo theyang ti khani ne mo lo ti don ta ila tuna ni ma sela barter system a chuan hemi in sak zo nan han bu chin som mo khatyang vela soi kha a har sat china wangin future payment sata ne mo nak entirnan voin etuna han ibong hi kalo pu kanga ibong hi kalo manga nakina bong somin karu lang che tiang chi te mo a har se mai ni khamini wang khanin le future payment sata ne mo contractual payment sata ne mo kan hlo fa chorte hlo kan pe ka abituk zat dik tak kan siam theina tur chuanin poisa buk khawngaiha ni chu wang chuanin barter system of exchange ringo takha a that tok lo wangin poisa emergence of monetary system kha alo om ta ni nem apali na ve thunga chuanin lack of system for storage and transfer of value barter system a chong commodity money chawan mang kan ti kha mo chuwang chuanin thil lo da thadon ta sela nakin huna man tur entinam bu kha tu na kan thara khalo da chatar char ta ila nakin a chuan a chhia po ni mai the ni mo ti thil da thata kha poisa sum ke mani na ro hlu kan nei kan lo da that kha barter system a chuan har se mani chutiang booking transfer of value po kha lo har sa a hlut na midang hne na valan chona kha har se mai ni entirnan bu hlut na te kan bong hlut na te po kha midang a lova thon donin lova transfer tum ni taila ate khong dik tak kan nei si lo wang khanin barter system commodity money kan ti ringot khanin omzia nei theilo ni chu wang chuanin a har san na tam tak kharon to ta ka wangin monetary system of exchange kanti poisa aron introduce poisa nen chuanin transfer of value thil hlutna han transfer mai te midang den ha valan chonte emo poisa kha chu lo da thadon pu ni la pu na du lo tu ro mun kha hek lovani entinam bu te po chu lo da thadon taila chin khathi cheng thum hu lo ni ta sela chin khat da thanna tur po khan hun tam tak kha du do na cheng thum ve mai chu tilai kan do kan kil sira po kan lo da thathei ni chu wang chuanin a storage chatan te a thil
kan sum le pai kan hausakna kan bungruate khatiang lo da than na turatan khan chuanin barter system commodity money ringot khanin atin to lo wangin so monetary system of exchange kan ti poisa ne na thilin thengkwal na thil leile shal kan ti na te khangkha aron piang chhuak ta ni ne ado le a chuanin forms of money alo oma forms of money kan ti chuanin fiat money le fiduciary money ti le full bodied money and credit money alo oma fiat money kan ti chu tuna poisa kan man la hi fiat money chu ni maya enge omzia kan ti chuanin fiat money hi athen kha enge injin tok na ta na poisa kan pomakha ani mai ni chu fiat money kan ti chuanin sarkarin ram chunga man tura ta na poisa a pom chin sarkarin a poisa ni tura aron siama kha fiat money chu ni entinan note te kan ya poisa note te coin se poisa thir kan tiang chi te mo khang kha kan ya chu sarkarin a hlut na om to ka kha aman alo vong tha a hlut na kha poisa nei tu ti khanin he tilaya tuk pui hlut na kha kan king vu thei chuang lova fiat money omzia bera chuanin tuna poisa kan man lai mo poisa note ni emo coin se ni poisa thir ni emo khang chi kha fiat money kan ti chu ni ti chuanin enge fiduciary money ti ve thung chu kan soyanga fiduciary money fiduciary money kan ti chu mi kanin rin tun na ta na poisa kanin rin tun theihna ta na poisa a kan pom tla na kha fiduciary money ni check kan tiang chi te mo check chu mi zo tungin lo soido ni la mi zo tung chon check kan ti chu poisa a thleng thei le kha ni mai a tro check kan tia kan saina account holder he ta bank ne kanin lenga ti khanin check kan kenga thil enge mo lei theihna te kan man thina kha chu fiduciary money ni antirnan fiduciary money chu fiduciary money a chuanin enge poisa note ni lova kha le khathe man ron ke na kha poisa kan lo pomani poisa kan lo pom chu nge chan kan ti chon he tilaya government of India khanin poisa tluk puya ron siamani wang khan check tipo kha poisa thil lei theinan te medium of exchange thilin thlengkwal theinan te le enge keimani khanin apetule ape kate khan injin tun na neya chu wang cho injin tun na an neya poisa tan khanam pom ta na wangin ampom tlanga chu fiduciary money tin kan lo soyani apan hi na ve thunga chuan full bodied money and credit money full bodied money kan ti chon poisa mai nei te po ti la ade kang tro ko in se po hi amazon le head and tail kan ti thin kha head and tail ne yang chi te poisa khami kha sarkari na poisa ni aron siam thau ni ta full bodied money po chu antirnan example lo peila coins po hi poisa thir poisa thir po hi a hlut na za da kha cheng khat entirnang 1 rupee coin lo nei ta ila a hlut na kha cheng khat etilai a metal asiam na ta na metallic an mana kha cheng khat lukpui thauti na ni chu full bodied money kan ti chu ni ta chon credit money ve thung chu enge credit kan ti chuanim commodity value asiam na ta na bungra khami poisa siam na ta na bungra an man za ta ya ama poisa lutna claim zo kha credit money kan ti ta entirnan credit card te kan lo ne ya credit card da chuanin account holder akat nei tu kan lo oma chu da chuanin kan credit card da khanin entirnan cheng sing ruk te cheng noi khatte lo oma ni mo khami kha ke mani vanei ni lova kan commodity vanei ni lovin ke mani khami mang khanin thil kan valei thia kan ru le tur ni thina kha chuan credit money chu a poisa hlutna aya a commodity value tamzo ka kha credit money tia kan soi chu ani bokani adolya chuanin functions of money kan soi ho le nga functions of money kan ti chuanin poisa hi angin nge alo functiona enge alo ti chin ti kha kan soi don ani number 1 a chuanin primary or main function alo oma primary or main function hnuaia chuanin chini kan soi dona medium of exchange le measures of value or unit of value ani medium of exchange ha chuanin
poisa chu thilin thleng kwal theihna ta na kan hman kha poisa ni kan tia athil ti bera chu poisa chu enga ta nge kan hmana a main function a engti na bul pui ta tam ber nge kan hman kan ti chuanin thilin thleng kwal na mo leile shal kan ti theihna tan te poisa kha kan hmang thin entirnam poisa om lo chuanin thil leile shal kalpui kha bai thak lu tukani kan ti to kha he barter system a thil te na man ruwa alo om thatok lova chu wang chuanin har sana chu sang sang alo oma kan ti kha thil leile shal ol samjo ka kankal pui theina chuan poisa non siam chhuah ka poisa chuan thil leile shal ti theina tan medium of exchange ol samjok minun ken sakani mo apani na tan chuan measures of value or unit of value measures of value or unit of value poisa chu thil hlutna te na tan te le ani dan tok chin te na tan te kan hmang thin thil hlutna hinga tinge poisa tang kan te example a hemi green board hi engzat man nge ni engi a hlut zong ni ang tita ila atam jok chuanin engzat man nge ting kanin zo tang tro a hlut zong hemi te na tan hemi siam na tan han sum engzat ngan man ralang ti te kan ngai to anga ti chuanin hemi pakhat hi bazara kan valeita pakhat hi cheng green board pakhat cheng zain kan lo leita a hlutna chu poisa mangin kan te chin entirnam in mun lo ram te po kan lo leya engzat man nge te kan tia aman zat kan in zon phasa chin tro bazara po kan vakala bokbon kezi khat te kan vatia kezi khat exam man nge kan tia a unit an lo tia kezi khat bi kha cheng somthum manani an lo ti khanin cheng somthum chu kan pe a hlutna kha leile shalti na kan manga bungrwa le kan poisa le bungrwa kha kan vathleng ta ti na ni ti chuanin thil hlut zong te na tanin poisa kan mang thin primary function ati bul pui berde a main function ata na poisa ina ron ken chu medium of exchange le measures of value or unit of value ani na pani na ve thunga chuan secondary or subsidiary function engi athil a function dangle kan ti chuanin number 1 as a standard of deferred payment mo number 2 as a store of value number 3 a hand transfer of value standard of deferred payment kan ti chuanin tun huna kan pek tur ni lo nakin huna kan pek le tura tuna kan lo man lo ka kha standard of deferred payment ti a kan sei chu ni mo entirnanin loan te kan lo la a loan chu tuna kan lo mang theya kan ma mo na business activity sa te kan lo manga kami kha tun huna kan poisa nei lo kha loan mangin kan lo mang ta china ni ma sela loan na kha kan varu le thaw ngai chin ti ro chumi chu loan na kha kan varu le thaw wanga ya ani lo point mi thom no te kan lo va pa mi eili in tur Zirlai te kan lo va pa keima nin tu na kan lo consumer kan lo manga keima nin control na tang kan lo manga ni ma sela nakina kan ru le tur thaw ni china ni chu standard of deferred payment kan ti chu ni nan pani na chuanin store of value thil hlut zong da channa turin poisa kan mangbok barter system a khan hi kan soi zoi to ta thil hlutna da channa tam poisa kan mang chin thil hlutna kan da chadon chon entiran assets ten mo assets ani emo liquid form in ani emo engtiang pun kan da chachina ni entiran thil hlu te kan lo vale na kina shal le turte len ramte in munte kan lo le ya nakina kan shal le tante mo entiran thil hlu bungra hlu chi sang kan lo le khoma chung chu assets kan ti chu ni kan lo le khoma kha ke manin nakina kan man le turatan te mo kan poisa kha poisa da ringut lovin poisa aya lo him jong nan ti in bungra te kan lo le ya chu kan lo da chachin ni chung ang chi thil hlut na da channa tam poisa kan mang chin kan poisa po kha lo da chacheu ta ila nakina inge kan to don kan shelo ruk pan lo ro bo thei mo chumini wang chuanin thil hlutna da channa tan poisa kan mang china ni apathumna chuanin transfer of value value chu kan chetu a thil hlutna kan ti khani thil hlutna in hlan chon na atanin poisa kan mang chin entirnanin tunai chu online shopping hi kan war ya tura online shopping apo thil kan lo cha bungrwa te enge in chung bungrwa te mani thom no sil le fen te phe khok te kan lo cha ni khang kha phe khok kan cha khanin mun hla deuh mi te kan chenom mi te kan la kher lo mun hla deuh mi te kan la ta khamia kha
bung rua hlut zong a kha poisa ati ani kan ti to kha mo chumi manza chu nian ron tia ke manin kan poisa kha kan lova thon vele ta ti chuanin thil hlut na kha kan in thon ko hala kan in thak theng ti na ni ke nin poisa kha kan va pe a kan bung ro lak hlut zong miljat kha kan va pe a nin an bung ro shal zat hlut zong kha an lo dong let vele ta ti chuanin thil I hlut na in thleng kwal nan te in thon kwal na tan te poisa chu kan mang thin ani ti hianin poisa money function of money chu kan chiang to in rinoma primary function or main function oma chu secondary function or subsidiary function primary abul pui bera chuanin enge niang kan ti chuan medium of efficiency measures of fello or unit fello kan sha to kha umja po mo chuan secondary a chuanin enge main function atum bul pui ber hnuai a khan enge athil ti dang om ve le ta chu standard of deferred payment le store of value transfer of value kan ti te kha ani ti chuanin poisa omzia kan soi ta vaka poisa chuan enge ti thei ti te poisa engting ya ron pian chhuati zong nen poisa chu engting nge mi pui hnen hi alo thlen tu tin nge lo siam ti te kha kan soi le do na amasa in poisa hi engting nge mi pui hnen alo thlen main sources of the supply of money kan soi do na ni main sources of supply of money a chuanin du tin nge poisa hi mi pui hnen a ron thlen twal chunga hi poisa hi engting nge kan lo man ve top thei dan ti kha chu du tin nge ron supply chin tu tin nge ron pe chuak chin ti chu sarkar government mo central bank le commercial bank si hemi pani central bank le commercial bank hi chu chapter dot le kan la soi lenga achang zawkin kan soi ho le don nia supply of money sources of supply of money kan soi zo to tuna chuan supply of money enge supply of money kan ti chuanin poisa tua lenga man tur kan lo nei te poisa tua leng hmasawnna mai tur kan nei ang chi kha supply of money ani chu measurement of supply of money lo om le a poisa ron supply tu te chu kan soi to kha ti chu measurement of supply of money oma chu m1 plus m2 plus m3 plus m4 ting kan te a m1 a chuan engting etila ti kha kan soi le do na suppliers of money kan ti poisa ron supply tu te miron pe tu te chu central bank te sarkar government te commercial bank te an ni kan ti kha banking system a kan soi to kha mo chuan m1 chu enge ni kan ti chuanin c plus dd plus od mo c chu currency includes coins and notes held by the public si chuanin si omzia chu poisa mi puina ke kan lo nei thei ang chi coins kan ti emo poisa thir kan ti te notes poisa na kan ti ang chi te khang kha si omzia chu ni ta m1 is equal to c plus currency tu na poisa kan lo nei zong le dd chu demand deposit of the people with commercial bank kan tia demand deposit mi puina commercial bank a poisa kan vada te ho zong kan account na poisa zong plus tuna kan kol ho kha ani phota ni m1 chu chuan od ve thung chu other deposit kan ti ta od lampum chu other deposit ti na nia other deposit a chuan enge lo tel kan ti chuanin other deposit of financial institution mo financial institution kan ti chuanin commercial bank hotina commercial bank te pon yang chu bank kaltanga poisa kan deposit ke mani na kan nei zong kha other deposit a tela chuanin enge tel le kan ti chuanin foreign central bank le foreign government hovina deposit an nei kha od a hian tel buka chu other deposit a chuanin engting tel le kan ti chuan international financial institution international kan ti chuanin ramdang te ne na poisa a kanin enge kan deposit kan nei ang chi kha international institution financial institution na lo lu chu ni ti chuanin m1 chuan enge a huam vek kan ti chuanin tuna poisa kan nei lai zat te ti chuanin bank ka poisa kan nei zong te le
OD kan ti chuan either deposit khang foreign country ti ne mo ram chunga financial institution chi sang sanga poisa kan nei zate khang zong zong bel khom kha M1 measurement supply of money chuan in aron hwa mani ti chuan M2 ve thung chu measurement of supply of money number 2 ve thunga chuan M1 heti lai mi zong zong C plus DD plus OD mo kan poisa nei zong zong plus khata kan bel tur chu demand deposit with post office saving banks kan tia post office saving account kan van saving account oma poisa lo tling khom zong zong kan bel khom le heti laia poisa kan lo nei sa zong zong le M1 kan soi sa zong zong bel khom kha M2 chuan ron hwam ve le thung ani chuan M3 ve thung chuan M1 C plus DD plus OD kan ti khang zong zong bel khom le net time deposit with commercial bank time deposit kan ti om ja chu hun be nei chunga ta na bank ka poisa kan vak hola kha time deposit chu ni net time deposit mo ti chuanin M3 na ate ve thung chu C plus DD plus OD khami ama sabera kan soi to ho zong zong kha bel khom le net time deposit with commercial bank time deposit tun maya kan du hununa kan lak chhuah thei ni lo ngei a hun bitiam china hun bituk nei a poisa kan vada zong zong kha kan bel khom khan M3 measurement of money supply M3 alo ni ta ni chuanin M4 ve thung chu a measurement to bera chuan M4 alo oma M3 a chuan M1 le net time deposit with commercial bank kha kan bel khoma chu M3 lo ni ta M3 M4 ve thunga chuan M3 le total deposit with post offices total deposit ni chuan heta hian deposit with post office saving banks ani ringu ta hian chuan total deposit with post offices kan tia post office deposit om zong zong bel khom le M3 bel khom kha M4 measurement of supply of money a chuan arong kalta ni ti hianin kan she thiam inarin oma money supply of money kan ti chuanin poisa tual lenga kan mu thei om kha supply of money chu ni maya supply of money chu te dan chi sang sang lo oma tual lenga kan mu thei hi eng chin nge kan ti chuan eng ang ting nge ni ti kha kan han te that ta dia ta M1 M2 M3 le M4 in kan tia M1 a chuanin omzia kan soi to kha mi puina poisa kan kuda kan nei za zong zong te le demand deposit bank ka poisa kan nei zong zong te plus kan da zong zong te le other deposit kan tiang zong zong te khania ti hiani na in bel khom dan kha M4 theng in alo ka M4 theng in ti hiani na in bel khom tha a ti hianin measurement chi sang sang supply of money a aron chhuak kan measurement aron siamani ti chuanin money omzia kan sheto a supply of money kan sheto boka khang zong kha tun video kan zir ho thei chu ni a video dang kan lo thlir zel don ne a